Awle, in zavain chibai leh vek ule. Hei tun tumah hian thuthar ka neih rih lo vangin nikum a ka lo tihchhuah tawh. Ka delete zinga tel pahnihte ka rawn tichhuak leh dawn a, min lo hrethiam hram hram mai dawn ni aw. Tihchhuah tur ka neih rih loh chuan ka delete tawh te zinga mi hi rawn chhir that leh zeuh zeuh ka nei thin dawn a nia. Pakhatna ngaithla phawt ang aw. Ka pasal nep sazu lutuk. Nau neih hnuah ka then hmak. Kum 22 ka niin pasal ka nei a. Kan pa hi rem rem a inhlawh ve thin niin rethei lutuk an ni chuang lo. A pa chu boral tawhin PWD a JE thin a ni. Unau pahnih chauh an ni a. A nau hmeichhia in pasal a neih tawh vangin a nu nen chauhin an awm a. A pa pension an lak bakah an in hi chhawng li lai ni a. Kan awmna tih loh chhawng thum chu kaw hnih vek a siamin luah man pawh an tel ve nual a. Keimahni hi Aizawl atanga hnai te awm kan ni a. Nu leh pa la neiin sum leh paiah buaina kan nei bik em em lo. Hausa tak phei chu kan ni chuang lo va. Kan pa nen hian college kan kal lai inhria kan ni a. Lehkha zir hi ka tui loh em avangin fourth semester BA ka kal laiin ka bansan a. In lamah tul tul thawkin ka nu dawr siam ka pui deuh ber thin. Kan pa pawh graduate lova bang ve tho a ni a. Kum khat kan inzui tling mai thei. Ka lo rai ve tak si ah chuan kan inru ve ta ringawt bawk a. A nu mizia tal lo hrem sai la chuan ka nei lo chiang viau ang. Ka lawi tir chuan min duat ang deuhin a lang ve thin. A daih rei lem lo. Kar tawp inrinni ah hian an veng ami rethei ve deuh mai te hi intifaiin an nufa haw inhlawh tir thin a. Inchhung leh kawt vel tihfai bakah puan chhuk leh neuh neuh inhnuai step nawh fai thlengin ka lawi atanga thla thumna vel atang chuan ka kut a dah tawp mai a. In nupa in ti ru tia a thlirna zawn atang chuan a dik ve reng. Kan pa lah pocket money tura inhlawh chuan a duh tawk ve em em mai bawk sia. Mahse kei raipuar mek tan kha chuan chung zawng zawng tih chu harsa ka ti thin. Bakah ka nau pai lian chak bawk si. A hma a chhawr thin te kha chu nufa pathum an nia. Nileng an thawh khan an zo hman tawk thin. Kan pa lah that chhe ve bawk si. Ruihhlo khawih lo mah se mut phone khawih ei leh tawp kha a ni mai. Ka nu lah chuan a hau ngam der bawk si lo. Ka hauh lah engah mah ngai ngai bawk si lo va. Ka nu chuan i pasal a nia i zir viau a ngai ang. Nangin i siam that loh chuan tih ngaihna vak pawh ka hre lo te hi ti liam puat ringawt a. Anin a naupan lai atanga enkawl a siam that theih tawh loh chu ka tan siam that thut a har dawn lutuk. Sual phei zawng a sual hran lo. Thahnem ngaihna chang hre lo lutuk ber mai kha hahthlak thin. In tifaitu kan neih tak si lovah chuan raipuar chungin theih angin ka tifai a, kun vak te, ṭhingṭhi chunga thil tih te ka harsat si. Ka nu duh anga ka tihfai loh chuan chawi lai hauh hrep ka tuar a ni mai. Vawi khat chu kan pa chuan min lo chhan ve bawk a, ka nu chuan in luah tur zawng ula in dang mai ro, awmpui ka la mai ang a ti hmak mai a, a nuam lo duh teh mai nia. Engkim ka kut a tla vek chu pawi ka ti hran lo. Ka lawina a nia, ka tih tur dik tak a ni ka ti. Mahse rai lai kher kher kha chuan kan pa chuan a harsa chin te chu min chhawk ve se, rit lak ka harsat tawh si nen ka phut ve thin. Nakinah kan ti dawn nia ti chung rengin a ti leh ngai si lo va, keimah bawkin ka tawrh phah leh nge nge thin. Pasal nep lutuk ka nei vang hian ka nu bulah pawisa ka dil ngam ngai lo hrim hrim. A ni lain min pek a tum hran ngai lo va, ka u emaw ka nu leh pa te emaw ka dil mai zel a. Ka nu chuan i nu te pawh dil ve la, pasal neiin an inai awm tawh a, i mamawh te chuan tum ve tur alawm ti mah se, ka inthlahrung alawm tiin kan pa awm dan chu ka sawi chhuak duh chuang lo va, anni pawn ka dil zat chu min pe ve mai zel bawk a. Nau neih hun hnaih dawnah chuan kan pa engmah thawk bawk si lo, pawisa kan nei bawk si lo. Ka pan vawk kan talh dawn a, in pa rawn tel ve sela, a sa bakah in pocket money tur ka lo peng cheu a tia. Chu tak ngial pawh chu peih lova ka thinrim zia chu. Ka pa pawn a hreawm dawn a nih kha, in inngaihzawn lain a fel teh reng nen kan lo hre chiang lo lutuk a pawi ngawt mai a ti ve thlawt. Nau ka nei ta a, mamawh engkim ka u leh ka nute bulah ka dil vek a ni. Naute len bakah nau neih ka lo harsat bawk si a, ka inhliam nasa khawp mai. Kan veng lama awm mai ka duh. Zan li ngawt damdawiina kan riah hnuin min chhuah tir ta a. Ka nu, keima nuin nau neih hlim chuan helamah lo awm rih mai sela tiin kan pa nu chu bia a. Kei pawn ka buaipui thei tho alawm. In inphurh kualna lamah sil awng zual phah mai mai anga ti vangin kan pa te inah chuan kan haw leh ta a. Ka u chuan min awmpui a. Chutiang a na tuar nau neih hlim chhuahna ka awm lai pawh chuan kan pa chu awm dan a ngai reng. A chang leh inchei a, birthday lawmna te min kalsan daih a. Ina awm lahin chhawr thlak reng reng bawk si lo. A nu pawisa a dil a, a nu chuan a pe ve mai. Amahin a hmang zo zel bawk si. Ka u in zan hnih chiah min awmpui tia kan pa te nufa awm dan chu mak a ti a, phal lo mahse kan in lamah kal phawt ang, i dam fel hunah duh leh an rawn hruai leh mai ang che a ti a. Ka nu bula va sawi chuan in thu thu ni mai tiin dam deuhin a lo thlah ve bawk a. Kan kal hnuah kan colony ah chuan nep lutuk leh ama buaipui pawh ka duh lo angin a lo sawi kual leh vek sia. Inhnuai ten min hrilh leh vek a, ka thinrim zia mai chu. A inluah zinga hlauh ve deuh ber pakhat phei chuan rawn haw duh tawh suh, fine neih belh leh palh anga i tan a hrehawm mai mai. A tlai hmain in nufa hmakhua ngaihtuah rawh. In pa te nufa hi engti kawng main an insiam tha tawh lovang a ti tawp mai a. Mahse chu em chu dikin ka hre chuang lo. Kan ina kan haw hian kan pa pawn min rawn thlah ve thlap. Mahse rawn kal ti nei tawh lo reng reng. In hnuai nula chuan hreh deuh hian thil hi min rawn hrilh a. In pa hi bialnu nei nia, i nau neih hma pawh khan kan kawngka zawn step ah hian an infawp lai ka hmu tawh. Scooty dum a nei. A scooty hming chu ka hre lo. I awm lo a, chhunah te rawn leng a nia. A haw tur leh inchunga puan ka pho tur kan inhmu palh a, an lo inkai. Min hmuh rual chiahin an inthlah rang khawp mai a rawn ti a, ka sa nghal pup pup thei. Chu nu rawn len lai chuan ka nu inah awm em ka ti a, awm e, ka chhoh lai pawn varanda pangpar a tifai lawm a ti a, rang tawkin ka nu ka call nghal. Kan pa inleng neih vel chu ka zawt a, ka hre lo reng reng, ka chhuah hlan a niang zuhan ti tlat a mawle. Inhnuai nula in hmu reng che tih chi ni bawk si lo. Chu mite nufa mai mai chu aw ka ti a, ka nu leh pa te ka hrilh nghal. Kan pa chu ka pan a phone nghal a. Naute en tum a lo kal a nia, min rawn hrilh lawk si lo va, khalama'n rawn awm daih bawk sia, a haw leh ringawt alawm, inngaihzawnna lam thil a ni lo. Kan veng ami, kan thiannu ve ngawih ngawih a nia, a lo ti ve tlat. Chhuan lam a siam thiam bawk a, mitin kan hmu ve bawk si lo nen. Ka pa pawn, a ni lo zawngin thil an hrilh che a ni ang, a ti ta ringawt a. Kar khat vel kan in lamah ka awm tawh. Ni hnih dan velah kan la inbe ve tawk ang. Chu pawh WhatsApp ah chauh te. Zan khat chu ka call a, busy ah lo dah daih. A nu ka call leh a, a lo la a. Tlaiah a chhuak a, a la rawn haw lo a lo ti a. Dar sawm vel ka call pawhin a la busy tho sia. Kan mu har thin tho tiin a hma in hnuai luah thil min hrilh tunu kha ka bia a. Khawngaih takin kan pa awm leh awm loh min lo en sak hram teh. Chhuan lam siam tawp la ka ti a, chhuan lam siam tawp la ka ti a. Inchunga han chhoh chuan ka nu pawh youtube enin a lo la meng a, a tlai leng la rawn haw lo a lo ti leh. Dik taka sawi chuan ka nu leh pa te pawh hian lawm lo ve tawh lutuk bawk a. A chhan chu hei leh chen kan in lamah in enkawlin kan awm tawh a, kan inngaihzawn lai zawng zawngin zantin rawn leng thei si, tunah vawi khat pawh la rawn lang lo va nia. Ka u lah nula senior duh khirh chin tih takah ka thawmhnaw lak mai duh rum rum tawh. Ka biak theih loh zan phei chuan message a thawn a, ka nau thawmhnaw zawng zawng kan rawn la vek dawn a nia, i ngaihsak lo em mai, i fanu tal pawh rawn ngaihsak ve ta che a va ti tawp a. Zing dar hnih vel a rawn reply a, ka ngaihsak reng alawm, ka buai lutuk a a rawn ti a, a buai loh zir hrechiang tu vek kan ni bawk si. Eng emaw changin nisa tuar lo zawng a inhlawh ve zawk leh bike silfai bak tih tur a nei lo reng reng. Kan chhungkua kan thinrim ṭun tawh. Ka pan zing chaw ei kham a call a, a la la thei lo zui. A thiante an number ka neih ang ang ka be kual a, pakhat chuan Kan spot na a rawn kal a, Ka haw san daih a tia, midang chuan an sawi tha duh lo. A then lan kawl tlang theih bawk si lo. Ka nu, kan pa nu chu ka be leh a, engtin nge ni ang, min ngaihsak si lo va, ka biak loh phei chuan min rawn be ngai lo va, chu pawh a tam zawk min chhang ngai bawk si lo ka va ti chu. Chungte chu in thu lawm, in in lama awm in nia, kei sawi ve tur a awm hleinem a lo ti daih bawk sia. Ka lo zil ang tih lam chu lang lo hrim hrim. Ka thinrim ve deuh chuan hliam nei chungin ka rawn haw a, ka u awm lo phei se chu min ngaihsak thlawt loh kha. Ka dam fel tep, ka thawmhnaw ka rawn la ang ka ti a, phone ka dah hmak. Min rawn call leh a, ka la duh tawh lo. Ka nu lo call a, an inbia a. Ka nu pawn kan pa awm dan chungchanga an lawm lohna te a lo hrilh ve a. Kan pa nu chu inthiam lo ve deuh nge tlaiah taxi in a rawn kal a, naute thawmhnaw tur te a rawn keng a. In pa chu nizanah an thianpa accident a buaipui a, an tlaivar chau deuh a, ka rawn kal lai pawhin a la mu a ti a. Chutiang hre reng si te chu kan inbiak lai te khan sawi ve mai awm hi nia, ka lo be tha peih bik lo. Chhungte nei lo pawh ka ni bik lo va, Raipur chungin hna tam tak ka thawh sak a, a pangpar mawi lo deuh deuh thlengin ka hruk fai sak a, tui ka pek sak a, ko pangpat ek ka ti fai a, inhnuai step ka nawt fai a, inchhung ka hawl chhuak vek a, an mutbu nen lam ka suk fai sak a, inchhungah bungraw bal an hmu ngai lo vang. Raipur chungin buhfai ka phur bawk a. Hnarum thawk thang ka nia, hrehawm tho mahse ka pal tlang vek thei. Kei Raipur zawk nileng a mawng hung hman lova ka chet laiin a fapa chu phone khelin a mu mai mai a. A fapa phut ngam si lovin ka kutah tih tur zawng zawng a dah a, ka lawm viau bik lo. Mi inah kan lawi nih chuan tih tur awm ang ang kan ti ang. Mahse engmah ti lova a fapa awm mai mai hmuh theih viau laiin kei Raipur zawk nawmsak loh chang pawh min phut tlat thin kha ka lawm thei bik lo. A rawn kal pawn ka pa chuan kan pa chu rawn kalin naute leh nute ngaihven ve sela tlangval ang mai len leh rik ngawt zir chu fuh lo. Tiang te chuan kan rawn haw tir ngam tawh nang a ti a. Ani pawh chuan Ni e, haw veleh ka lo hau ang. Riak turin ka rawn tir phei nghal dawn nia ti a, rei pawh a awm lo, a haw leh nghal daih a. A haw pawhin ka un scooty in a va thlah thlap. Kar hnih zen zawn kan awm hnuin kan pa rawn kal ve chauh a ni. A nu rawn kal hnu atang khan ka be duh tawh bik lo va, a call pawh ka chhang duh tawh lo. A mang ang ve ta a ni ang, a rawn kal ve hram. Ka nun va hruai rawh min ti a rawn ti ringawt a, ka pa ngaihdan ni vak lo chuan chutia duh duh a hruai ngawt kan phal hleinem, hruai haw ngawt la i fanu engtin ngei chawm ang a lo ti khawl khawl mai a, a ngawi reng. Zanah ka nu leh pa ten thuchang hrilh ve nasa a haw duh bik lo va, zan thum lai rawn riah ve hnuah chuan ka chhungte pawh an nem ta deuh aniang, inhruai haw phawt ula insiam thang cheu tiin Kan pa pawh hnathawk tur te, a tul chuan hna hniam ber pawh ni se thawk hreh lo turin an fuih ve mawlh mawlh a. Tichuan kan inhruai haw ta a, in kan thlen hnuah chuan i pa te chuan min ngai nep hle mai, hnathawh kher ka ngai lo a ti vel a. Anih chuan khawi naute entirna tur pawisa min pe rawh ka ti a, ka nu kan dil dawn nia, min pe awm e mai a ti ve hmuk hmuk. An la indil chhuak lo chiang rapthlak zui leh nghal a. Kum thlang lungrem chim mai thei dinhmun a ding tawh chu septic tank khur thia rem that vek tur a nia. Tah chuan ka nun midang ka chhawr dawn tho tho a, nang pawh thawk ve la, hlawh pangai ka peng che a ti a. Ni khat chu thawk ve, ni sa thei e mai, bakah khusi ka chat ang a ti a, a thawh chhunzawm duh tawh lo. Naute dam lo ve reng bawk si, kan awmna dam bawk si, in entir ve reng a ngai a, ka nu chuan pawisa min pe tho mah se a daih ngai lo reng reng. Kawmthlang kan khawih laklawh si, pawisa ka indaih lo tih pahin min pe thin a, ka dil inthlahrung zo vek tawh. A tawpah ka pa te bawk ka va dil leh a, ka pa chuan in pa kha nep em mai, siam that chi leh siam that theih pawh ni lo ang, a tlai tak tak hma hian rawn hawl a, i u nen i nu nen dawr hi buaipui mai ro in changkang zawk ang a ti a, bakah kan pa hian bialnu nei tih ka hre ru deuh tawh a, hmanhmawh deuha zan chhuah te, nileng a chhuah bo chang te a nei a, ruihtheih thil a ti bawk si lo va, a thiante nen an chhuak pawh a ni bawk si lo. A kalna a sawi tha duh ngai miah bawk si lo va, ngaihzawng vang a nih loh chuan puh tur dang a awm lo. Nau ka nei atanga thlakhat leh chanve vel a ni ang, kawmthlang pawh chu an thawk zo vek tawh. Zana kan mut laiin mi status en mai mai lai hi ka lo enpui ve a, amah leh hmeichhe pakhat inkuah lai hi ka zuk hmu thuak. Khawi maw ti let teh ka ti a, rang deuhin a thai let a, a ni lo hlir min entir a. A phone chu inchuhin kan inhau ni deuh der mai. Englai maina phone hi ka khawih sak ngai lova, phal pawh phal lo, lo rinhlelh sa nen kan in lama hawh duh hial khawpin kan inhau thinrim ta a. Ngaihzawng i nei ka ti a, ka nei lo ti tlat si khan a chhuah laia kalna ka zawt a, a sawi a, i kal tak tak leh tak tak loh phone ila a chiang mai ang ka ti a, a duh bawk si lo. Kan inhnial thinrim zel a, a that chhiat zia, kan nufa min ngaihtuah loh zia te sawiin ka inang thinrim ve zel bawk sia. Ka bengah min rawn hnek chawrh mai a, a kiu vung vung. Ka bengkua atangin thi rawn chhuak a, a nu pawh chu rawn kalin a rawn hau ve hrep tho. Kei lah thinrim kal tluang ve tho si. Ka thiam loh nia hriat te a sawi tel khanglang a, Nang pawh i fapa bial nu nei zep pui kha Min sawi tel ve reng reng suh ka ti ve ta siah siah mai a. Pha viau mah se, in hnuai nulain a hmuh dan vel ka sawi ve hmiah hmiah tawh mai si a. In buai buai khan buai teuh a tia min chhuahsan daih. Kan pa hnenah chuan Police ah ka report dawn che, kut min thlak man hi hmu khawp ang. A thiam lo zawk leh nghalin kut min thlak ngam a ka tia, ka pa te ka phone nghal a. Kan khua hi Aizawl hnaih lutuk Aizawl ni pha chiah lo kan nih tho vangin an rawn thleng rang khawp mai. Ka beng te chuan en a, Police call ang ka ti a. Chu em zawng ka pa chuan a duh ta lo va. Nang pawh kut thlak ngai khawpin i tawng a niang chu a ti a. Kan ken theih ang ang insiamin kan khaw lama haw turin kan insiam ta a. Kan pa nu chuan an pahnih tan pawh awm hran ri tha. Ka fapa hi la puitling lo ve sia, nupui nei tlak pawh lo ni lo nih hi. Fate phei chu nei lo zawk se tha tur a nia, puitling lo lutukin chhungkaw din an tum a, a insiam tha thun lo nghak ula, a la insiam tha thei em em ang tiin tha deuhin min thlah ve thlap tho. Mahse ka nu hian a rilru tak tak chuan a fapa tan leh zawk dawn tho tih ka hria. Kan insiam lai vel hian inhnuai te pawh a ngam pachin chuan rawn kal ve nual a, a hma min rawn phone tu kan pa nuin a hlauh ve deuh ber ka tih phei kha chuan Kan pa te nufa hriat lai chuan rawn haw duh tawh suh, i fanu tan pawh hreawm zawk mai mai, nufa puitling lo lutuk, an inchhan hlur bawk si. Rawn zilh teuh a tia kan han zilh sak a, amah bawkin keimahni min rel leh a, chutiang vel chu nia awmna tlak pawh a ni lo a ti bawng bawng a, engmah an sawi ngam lo. He nu hi kan pa pa te nen in cousin an nia, UDC ve lai a ni bawk a, chhungkhat an lo ni bawk nen kan pa nu pawh hian a ti let ngam lo. Kan khaw lama haw pahin Civil Hospital casualty ah ka beng chu kan entir zuai a, accident case an lo neih vangin an lo buai si a, Doctor Junior ve deuh hian min en a, i beng dar a pawp niin ka hria. Hlauhawm phei chu ni lova, naktukah hma thei ang berin OPD an entir mai ta che, min ti a. A nat ve reuh em avangin na chhawkna te min pe a, kan haw ta a ni. A tukah chuan kan va in entir ta ngei a, ka bengdar vei lam chu lo pawp chiang. Mahse hlauhawm a ni hran lova, kar hnih chhungin a dam fel vek. Kan haw atang hian kan pa hi a block theih chinah ka block vek a, vawikhat chu lung a leng a ni ang, a nu phone atangin min rawn call a, a nun min rawn be hmasa phawt a, chanchin te min zawt luam a, a hnuah hei in pan ka lo be ve che a ti a, han in be lawk teh u, i block vek bawk sia a be thei lo cheu a ti a, naute that leh that loh min zawt a, a tha, i rawn ngaihtuah ve ngai lo, a hun lai hlam chhiah hle si ka ti a, phone ka dah hmak. A dik lo zawk chu inchhir hmasa ta reng bawk a, sim dang a lei a, min rawn bawl te tum vel a, a hnuah amah a ni tih inpuangin block tawh lo hram turin min ngen a, awmdan a sim vek tur zia vel te rawn sawi a, ka awih chuang lo. Tha deuh chuan ka lo chhang a, beidawng lo se, mipa ngai nunin nung se ka duhsak vang a ni. Zan khat chu ka nui ti sa ang reng khawp mai a, min rawn hruai tumin a thiante sawm bawr vel lai hian rawn kal a, ka mut chhan daih asin le. Kan inthen vang vang a, Naute birthday ah pawh kan sawm ve lo. A nu tal chu sawm ka duh, mahse, a nu rawn hruai chhuan lamin a rawn kal ang tih ka hlau. A insawi angin a insiam tha tak tak chuang lo tih an colony hovin min hrilh vek. A bialnu nen an chhuak dun fo bawk. Mahse min hruai leh chu la rawn tum reng tho, a rawn sawi reng bawk. Ka haw tawh awm lo emai ka ti a, ka pa ten kum te han thar se, sum chhuai duh miau chuan kan chhuang a, bungrua pawh kan la lo lo dawn nia, bar thla kan chuang kai tawh sia, indaih lo ana emai. Thil dang rilru lak pen a rem rih lo an tih vang chauhin sum kan la chhuah lo a ni. Mipa hriat chian loh, mipa nep lutuk, mize thup thiam lutuk tawn chu mahni kan inhrem chiang khawp mai. An hausa, a fresh, ruihtheih thil a ti lo tih vel hi chu mipa tha teh nan a va han tling lo tak. Kan pa pawh KTP ah te chuan a inhmang peih lutuk. Inah engmah ti peih si lo, hnatlang phur thei deuh, chutiang vel mai mai chu nia. Thuthlum deuh deuh te hi min rawn thawn reng a, kan inngaihzawn tir thlalak vel te min rawn thawn a, ka lung tih len a tum ve thin ngei chuan ka hria. Nau ka neih hlim khan keimah a thi daih tawh zawk. A hma daih pawhin a ni maithei. Ka nuna la lut leh tur hian engmah hian a hen zo tawh lo bawk. An lo ngaithla fuh ve hlauh a nih chuan an thinrim nufa ve ngawt ang. An inhnuai ten nui vur vur ang chu tawk mai rawh se. Awle, a pahnihna a kal leh nghal ang aw. Awle pahnihna pawh hi ni kum kum tawp lama ka tih chhuah tawh a ni a, hei pawh hi ka delete zinga tel a ni a, tihian kan chhiar tha leh ange aw, ka bialpa gay. Thurawn tha deuh nei tein lo awm tak mialin tih bakah rilru tawt lutuk tih thawl nan ka chanchin tlem ka lo share veng cheu. Nula kum 26 na hmang mek ka ni a, hmel leh pianah chuan a vantlang ka ni mai. Inchhuanna tur em em ka nei bik lo. 2023 khan Pathian zarah hna ka nei ve hlauh mai a, a nghet lo ni mah se ka tan chuan a lawmawm hrim hrim. Ka hna vang hian tunah Aizawl a awm lovin Khuhranah ka awm mek a, bial panghet ka nei a, chu chu nia ka rawn sawi tum tak chu. Ka bialpa nen hian 2022 atang khan kan inhre tan a, inhre tan ti ila kan inhre sa tho va, veng khat kan ni a, a hma chuan inhmelhriat sathliah biak pawh inbe ngai lo kan ni. Mahse mihringah Pathian inhmangaihna a lo dah chu lo par chhuakin kan inngaizawng chho tan chu ni ber mai. Hna ka la neih hma ni vangin inah ka awm deuh reng a, inchhungkhur ka enkawl deuh tawp thin. Ka bialpa chu kei aiin kum khatin a naupang zawk a, mahse hmeichhe duh chi, palian, ngo lam, pa deuh ang chi hi a nia. A fel a, mi care a thiam bawk a, a zun a uai pawh a na. Hna neih bik lo vangin a hun awl zawng zawng kan inah rawn hmang tih thei a ni. Mahse mak ka ti em em chu. Ngaih loh lamah lo ngai lo ula, hurna lam emaw, keimah ka hur vangah min lo ngai lo hram ula. Kan pahnih chauha kan awm dun pawh hian vawi khat mah min la khawih miah lo va, khawih chu sawi loh, ka kut tak ngial pawh la vuan lo. Tawngkam hi chuan min hmangaih thu sawi ve reng tho. Text message ah phei chuan a romantic thei lutuk. Inngaizawng kan ni a, ka lo dream ve thin danah chuan Inthlahlel deuh a inkuah vawng vawng te ka chak ve thin. Mahse chutiang chu awm ngai lo hrim hrim. Vawi khat pawh ka chhungte an chhuah vek avangin kan pahnih chauhin kan awm a. Tih tur a awm lo vangin kan thu dun mai mai a. Khawi maw i phone ka lo check ka ti a, min pe ve mai bawk a. A gallery ka en sak chu mipa sek deuh deuh thlalak hlir hi ni mai. Mizo pawh Mizo lo pawh tam mai. Gym kal ve thin a nih vangin in motivate nan a hmang a ni ang ka ti a, mahse tunah chuan a nih ka ring tawh miah lo. Ka hna vangin khuhranah ka awm san a, vawi khat chu rawn zin a, Aizawl atanga darkar khat leh chanve vel chauh tlan a ni a, a hla lo. Keimah in in ka luh a, a hma chuan lehlang hian a rawn kal mai thin a, khami tum kha chuan tlaiah rawn kalin a riak ve nghal a, inngaizawng ve ta chu khum pakhatah kan mu mai a. Puan a sin hrang a, a muhil daih. Min khawih se, sex min hmanpui se tihna lam ni lovin min kiss tak ngial pawh tum lo kha mak ka ti a. Min duh tak tak lo nge? Min ten zawk tiin keimah leh keimah ka confuse phah vek. Ka hna vang hian min duh mai mai ning te ka ti a. A lo gay ru reng em tih lam kha ka rilru a la awm chuang miah lo. KTP ah te active ve a, a fel em a. Mipat hmeichhiatna lam hawi hrim hrim ah ka insum tlat. Inneih hma chuan engmah kan ti lo ang a ti tho na chungin vawi khat te pawh min la kuah chhin miah lo chu rinhlelh lo a harsa sin aw. Ka duhin ka lo hmangaih ve tawh si a, keimah ka indem phahin a kuah tlak ka ni lo a ni ang ka ti rum rum thin. School-a thawh ve zawk lai te khan a thawhnaah ka cousin fate an lut thin a, mipa chu duat thei lutuk, hmeichhia chu hrem pawp pawp zel an ti a, mak tihna em em pawh ka nei ngai chuang lo. Tenawm ka ti tho na chungin sawi loh theih lo a awm a, vawi khat chu school chawlh lai ni vangin in lamah ka haw a, Ka haw zen zen bik lo. Scooty ka khalh thiam bawk si lo nen haw reng theih pawh a ni lo. Ka haw dawn hian min rawn hruai thlap bawk a. Zana lo leng leh chu a phone ka check sak leh a. Ani pawn phal deuhin min pe ve ziah bawk. Kei hi phone chinchang hre tam lo, duh chin hmang thiam ve tawp mai hi ka nia, ka hre tam lo khawp mai. A awm tih pawh ka hriat loh, recently delete tih hi a hnuai berah a lo awm a. Delete file a awm nual avangin ka lut kher pek a, ka ten em em thil ka hmu teuh mai. Mipa leh mipa tha lo taka an khawsa lai video lo awm teuh. A delete na pawh one hour ago vek a ni. A rawn len dawn avangin a phone ka check a ring ang a, a delete chawp a nih ka ring. Ka ten lutuk a, tinge hetiang te i en a tia ka zawh chuan Ka en ngai pawh a ni lo. WhatsApp hi auto download ah ka dah sia, a lo in download thin sia, ka ten avangin ka delete a nih kha a ti daih a. Mipat mipatna lamah ka rinhlelh phal lo vangin tlemin ringhlel deuh mai la a thusawi chu ka awi a, engmah harsatna kan neih phah chuang lo. Chuan vawi khat leh chu zanah kan committee dawn a tia min hrilh lawk tho. Mahse 20 velah pawh la biak theih loh a ring kuit thak thak. Dar hnih velah a ni maithei min rawn call back kha ka lo muhil tawh zawk a, chhuan lam eng eng emaw a rawn sawi teuh mai a. Kan titi lai tak chuan tuai aw deuh rut hian tungei biak reng i rei hi rawn ti a, a ring lutuk lo mahse ka hre pha vek. Lo beng seng su ti hluk. Keiin tunge kha kha tuai tiraw khawngain awm ka ti a, ka mut chhuak pawh ka harh nghal vek, ka hlauthawng nghal bawk. Ka bialpa hian tuai kawp a niang tiin tunlaiah mipa pangngai tak tak pawh tuai kawp hreh lo an tam tawh bawk si. Ka thiante zingah pawh tuai te pawh an awm ve a, an bialpa te hian pangngai thei em em mai bawk sia, ka rilru hah nghal. A hmain ka ril a ṭam lutuk a, thil ei turin kan chhuak a, ei tur kan zawng chu ti tho va. Aizawlah te chuan zawn peih chuan tlaivar dawna dawr inhawng a awm ve thin avangin ngaih loh lamah ka lo ngai hran lo. Bak amah hian ruihtheih thil a tih lo vangin zan reiah chhuak mah sela ka ringhlel lo ve hrim hrim bawk. Tunge lo tawng kha ka bi duh ka ti lui tlat a, a tawpah chuan phone chu pe ta nge nge a, tuai lo ni tak tak. Tuai aw tawk hian in pa te nen kan inhmu a, engtin mah kan awm lo nia aw, midang pawn awm ve vek, bla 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 a rawn sawi hnem mai. Mahse zan rei tawh lutuk a, tuai ho nena an chhuak chu ngaih a tha thei miah lo. A hmain phone ah Thil tenawm tak tak ka lo hmu tawh bawk si nen ka rilru van hreawm tak. Kan inbiak leh hnu chuan ka rinhlelh dan te ka sawi ta pawp pawp mai a. Mipa kawp turah min ngai maw tiin a ti ta va, phone a dah tau hmak. Ka call char char a, a la duh tawh bawk si lo. Ka duh lutuk leh hmangaih lutuk avangin a ni lo lovin ka ringhlel aniang tiin keimah leh keimah ka inthiam lo va. Ka ming tlai var thak. Zingah chuan ngaihdam ka dil ta nge nge a. A hma pawhin inhauh ve deuh kan neih chang hian a tlawm zawkah tang leiin ka be hmasa leh zel a. Ka then thei lo tih hre chiang a ni ang, ho te te ah tih to a hrat phah vekin ka hria. Chuan tha deuhin kan inbe chhunzawm leh tho va. Tun Christmas leh kum thar kan hman zawh takah khan ka rawn haw a, urlawk zan te pawh kan hmang ho vek, kum hlui thlah zan te pawh. Dar hnih vel thleng kan meng thin a, tah pawh chuan thian ten chance min pe ve a, engtin mah kan awm lo. Zep loin ka sawi tawp mai ang. 31st zan khan soju kan in a, kan in ve ve a. Bar a awm lai khan Beer vawi hnih vel ka in tih loh kha chu ka in tawh ngai miah lo a. Soju kan in chu tlemin zahna a lo bo ve deuh a ni ang. Ka thiannu te inah kan hmang a, a room ah kan pahniha chance min pe chu tlemin boruak ka lo ngam ve tawh deuh bawk sia. Ngati nge vawi khat mah min kiss tum miah lo, tuai kha chu i kiss tiraw tih velin ka bawl deuh a, amah pawn a in ve tho a, mahse tumah kan rui lo. Hmeichhe kiss te chu a a ti tlatin ka hria. Engmaw ka ti a, ka zawt nawn a, engmah a ti daih bawk sia. Ka bengchhi ri chu ni lo chiang khawp mai, a phun ri kha ka hria. Zahna bo then tawh bawk nen keimah zawkin kiss ka tum a, A tirah chuan a duh lo lutuk. Min hmangaih tak tak lo nih hi. Nang hi gay tak tak a ni ang. Zanriah tuitei chhuahpuia ka tih takah kha chuan a hming chuan min kiss ve. Mahse naupang kan chuk ang vel hi a ni ang. Min ten hmel ka ti. I pa lo a nih hi ka tia ka chhuahsan tawp. Sex min hmanpui tum ta se theihtawpin ka tang ang ka duh lo bur. Mahse pa ve viau si Hmeichhia min khawih tum miah lo kha chu a pa tawk lo ah ka ngai lo thei lo. Tichuan, January nili khan number hriat lo tang hian thlalak tenawm lutuk ka dawng ta a, voice message nen. Ka bialpa leh tuai in kiss lai hi voice ah chuan tuai lutuk mai hian in pa hi ka ta ni tawh, a duh tak tak lo che, hmeichhia it lo a rawn ti nih chu. Ka scene hnu lawkah min block nghal vek a, ka bialpa call ka tum a, WhatsApp zawng zawng nen min lo block vek. FB, IG ah pawh a profile ka hmu thei tawh miah lo. Ka rilru hah leh rilru na bawk si chu zan khuain ka tap hi ni mai. Hmeichhia aia mipa duh zawk ka lo ngaizawng ve char char maw? Mak ka ti lutuk hi ka thaw chham lo chauh. Kha tuai nen lah khan an in kiss siang ropui mai si. Ka nu te pawh hrilh ka duh lutuk mahse tuma bula sawi loh ka duh ta zawk a. A tuk chhunah min lo call a, nizan ka awm dan ka hre lo, zu ka inhnem lutuk a rawn ti a. Kei lah lo thinrim ve tawh bawk si nen tuai nen in intih lai kha i hre lo maw ka lo ti a. A tang nasa, mahse ka tanna ngaiah ka tang ve tlat tawh. Message ka forward a, hetianga ka awm ka hre lo, ka ruih laiin min lo bawl a niang a ti a, ka thinrim em avangin ka be tha peih tawh lo. Min unblock a, keiin ka block ve thung a, ni thum vel chu inbe miah loin kan awm. Hna lama ka lo hun leh tawh si, rilru na avangin chaw pawh ka ei thei lo. Depression ka nei dawn hialin ka hria. Ka stress nasa lutuk kha engkim mai hian min ti hlauthawng zo vek tawh. Ka thawhna lama ka kal hma deuhin chhunah a lo leng a, a tirah chuan ka be miah lovang ka ti a. Mahse inlengte biak loh ngawt thu awm si lova, tha deuh chuan ka be ta tho va. Tichuan ka awmna lamah ka kalsan leh ta a ni. Min rawn be reng a, nimin piah pawh khan langin a rawn kal zuai a, inneihpuiah min sawm char char. Innei la ka pa zir hre mai ang, inneih hmain engmah tih ka duh lo. Kohhranah te kan inhmang ve si a, kan chet sual chuan a pawi dawn lutuk a ti ve neuh neuh a, dik chu ka ti ve reng. Mahse lo innei ta ila, hmeichhia ah feelings nei si lovin mipa rilru pe ta daih se, inthen leh te a tul awm sia. Inneih hma ngeiin a pa tak tak leh pa tak tak loh hriat dan hi awm se ka ti ngawt mai. Inneih te hial a sawi takah chuan kei pawh tlemin ka rilru hmin leh deuh tawh a, ka lo hmangaihin ka lo duh ve tak zet bawk si nen awm dan tur hriat thiam har ka ti. Khatiang zawng zawng rinhlelhna tur engkim ka hre tawh chung pawh hian ka hmangaih tlat bawk sia. Mahse pasal atan gay ka nei ang tih ka hlau bawk si. Tunah rih chuan inbe rih lo ang, rilru siam fel ka duh ka ti a. Ni hnih chu kan inbe tawh lo. Mut dawna kan inmang tha bak hi chu a hranin ka be rih lo tawp. E, chuan ka sawi hmaih bawk chu. Kum hlui thlah zan kan hman khan ka thiannu bialpain ka thiannu bulah chuan I thiannu bialpa hi dik lo. Room a thil kan va indun khan min zut thuak thuak mai a lo ti bawk a. Ka thiannu chuan min hrilh leh a. A uang a niang a rui deuh tawh sia. A fiam mai mai a ni ang ka tihsak tlat tawh bawk. A mipat pui nen an che khaw lo lai hmu lo mai la. Thil hrang hrang ka rem khawm hian amah ah pa kim zan lohna a awm ni hian ka hre tlat bawk. Chuti chung chuan ka hmangaih tlat bawk sia. Hetiang ang tawng tawh hi an awm ve em? Inneihpuiah min sawm tluk tluk tawh mai bawk sia. A gay thup nan mai mai min nei duh niang han ti dawn ila, kha leh chen rinawm takin min zui ve ngat ngat tawh bawk si. Nge niang a, a gay thup nan min ngaizawng der pawh ka hrethiam tawh lo. Innei duh tho bawk si. Amah lah hi lak em em mai lehnghal a, kei ai tha leh hausa ngaizawngtu nei thei em em a, mahse ka tan a rinawm ve tlat bawk sia, kan thlalak te hi post ve reng a, min zahpui loh zia ka hrechiang ve tho bawk si. Ka awmdan hi laklawh vel vek, ka chan phal si lo, ka nei ngam chiah bawk si lo, tuilai rap awmzia ka hrefiah ve chiah, thurawn tha deuh ka mamawh, ka lo insawi thawl pah ve lawk a ni e. Awle, thu pahnih kan ti tak nain tuna pahnihna ka chhiar ruala ka dah tel tho, pakhat zawk hi ka lo hmu lo nih hi. Gay lampang chungchang ni tho bawk a, kan dah tel ve leh lo lawng e aw. Lo ten lo hram mai ro. Awle, chhiar leh nghal ang. Pu Mixtube, i channel kal tlangin ka lo inpuang ve tawp mai teh ang. Chuan tanpui ka ngaiin thurawn ka mamawh em em bawk a ni. Kei hi tlangval kum 21 mi ka ni a, i channel ngaihlu em em tu ka ni bawk. Tawngkam ka thiam lo vangin a tlangpui ka rawn sawi zawr zawr ang a, min lo remkhawm sak mai dawn nia. Kan khuaah kum 13 ka nih thlengin ka awm a, kan harsain kan ri thei ve em em a. Ka nu leh pa te inthen tawhin ka pu, ka nu pa te bulah ka awm thin. Kan ri thei em avangin lehkha min zirtir thei lo ang tiin hlau a. Ka pa te unau zinga upa ber, Aizawl veng pakhat ami in lua awm te hnenah kum 13 ka nih hian min dah ta a. Zahmawh leh hurna lam ngawr ngawr sawiah min ngai lo ula, tlem azawng frank deuha thil sawi ngai a awm a. Chutia Aizawl a ka awm ta chu ka tan pawh nuam daih zawk a. Thil pakhat frank deuha sawi ngai a awm ve a, a chhan chu gay tur hrim hrim apiang ni loa inhriatna ka neih ve vang a ni. Mipa chuan tleirawl kan hriat chhoh hian mahni inkhalh kan ching mai a, kei pawh chutiangah chuan mipa dang nen danglamna kan nei lo. Mahse ri tial tial a, vawi khat mipa leh mipa ineng lo lai vel hi ka en fuh a, khat atang chiah khan ka rilru hi inthlak danglam vek. A hma kha chuan hmeichhia hi ka dream ve ber thin a, khat atang chiah khan mipa lamah ka rilru awm tlat tawh. A chang chuan mipa hian min bawh se tih zawng te hian ka dream thin. Kum 70 80 vel ka nih chhovin bialnu te pawh ka nei ve a, frank deuha sawi ngai awm ka tih kha. Ka bialnu pakhat nen phei chuan 12 kan kal laiin sex kan hmang nghe nghe a, Mahse chutih lai pawh chuan mipa hlir hi ka rilru a awm reng tho. Chutiang a awm chu ka duh lo tawp khawk a, a hma kha chuan duh lohna chang pawh ka hre lo. Kan puitling tial tial a, a that loh zia ka hre chiang chho va, keimah leh keimah ka inten ngawih ngawih thin. Vawi khat chu zu kan in a, a hma pawhin ka in zeuh zeuh tho. Kan leng a, kan thianpa motor hian kan thiante tho huanah kan kal a, An thlam nuam deuhah zu kan in a, mipa hlang kan ni. Dil te an nei a, a thenin dil a sangha an lo man bawk a. Ka thianpa ve ngawih ngawih, ka close friend tak tak nen kan che sual ta a nih chu. Ruih lai, pawisak neih loh lai, a hma atang rilru a intuh sa reng tawh. Tih chhin chakna khan min tur nasa lutuk a, ka thianpa pawh kha khatiang ti duh turah ka ngai bik lo. Mahse, engtin tin emaw kan inpawh nghal thut ka ti mai. Kan vawi khatna ve ve a ni. A nawmna pakhat mah ka hre lo. Mahse, keimah hlim veng veng na awm tlat hian ka hria. Ka duhthusam ka ti puitling theiah ka inngai tlat. Mahse, ka harh fim a, ka thil tih pawizia leh that lohzia ka hre chiang tulh tulh a. Ka inchhir a, hreawm ka ti lutuk. College te kan kal chho va, kan inhnuai pa parole nen hian vawi khat kan che sual leh bawk a. Khati khawp khan ka inthiam lo va, hreawm ka ti a. Ka che sual nawn leh thei kha keimah ka inten zual a. Hetiang tur ringawt apiang ka ni lo tiin ka inngaihtuah a. Hetianga nun hman ai chuan thi ila, keipawh ka mualpho lo ang a, ka chhungte pawh ka ti mualpho lo bawk ang a tih ten ka ngaihtuah thin. Bialnu chu ka nei reng tho. Ziap lovin sex pawh ka hmanpui reng. Mahse keimah kim lo a awm a, hmeichhiah hian ka satisfy lo ni ber mai. Ka duh khawp lo. Tunah chuan gay dik tak niin ka inhre tawh. Keimah hrim hrim hi mipa, pa hrek hrawk an ting hi ka ni ngai lo va. A chhan pakhat nia ka hriat chu ka pute bula ka awm lai khan mipa ka kawm ngai lo va. Hmeichhia hlir ka kawm bakah. Hmeichhe tih tur ang chi zawng zawng ti thin ka nia. Naupang te mah ni mai la, inchhungah rin tur an awm lo vangin hmeichhe hna zawng zawng ka thawh vek a tul thin. Hmeichhia ka kawm nasat avangin hmeichhe mi zia ka la deuh pawhin ka hre thin. Mahse tuai han tih dawn a, hmeichhe incheina ang chi te, an che zia nu lutuk ang tei chu ka ti thei leh thak chuang lo, ka duh lo hlawm tawp. Tunah pawh kan college ah min star tu deuh a awm a, min rawn be thin. Bialnu ka nei tih hre reng mahse ka chhungril nun hi a rawn hmu tlang vek ni mai hian ka hria. Chhuahpuiah min rawn sawm reng a, tuman an hre lo ang a ti thin. Chet sual nawn leh ka duh tawh loh em avangin ka hnar char char ringawt. A chang leh kha pa bulah khan ka awm ve chak thin. Mahse mipa ka ni a, mipa nih phung ang takin ka nung tawh ang tiin rilru ka siam a. A harsa ve thin asin. Ka bialnu nen sex kan hman hian pills a ei zia. Ei tawh lo se, rai ta se, nupuiah nei ta ila, ka nun hi ka sim thei ang tiin rilru te ka siam ve thin. Mahse, nu leh pa kar a awm lo, eizawnna nei bawk si lo, zirlai ve mai ka la ni bawk si. Nupui ka neih vat loh chuan ka mipatpui ka chiatsulpui hun a thleng leng tih ka hlau bawk si. Khawngaih takin thurawn min lo pe teh. Hetiang lam thu hi dawng thin tih ka hria. A hma pawhin i channel ah ka lo ngaithla tawh a. I thurawn ka mamawh. I duh chuan ti chhuak la. Tul i tih loh pawhin tih chhuah kher a ngai chuang lo va. I thu thu ni se. Ka nun dan laklawh tawh lutuk hi ka hne ve ngawih ngawih. A chang chuan ka bial nui then daih a. Ka nihna ang anga lan tawp mai te ka duh thin. Mahse thil tha lo a nih bakah Midang zela tha lo zawngin nghawng a nei ang tih ka hlau bawk si. Mipa ka nih angin mipa anga awm ve tawp theih ka duh ber mai. Rilru lam doctor rawn rawh tih vel kha chu keimah awmzia nei tam lo a nia. A hma pawhin vawi hnih ka pan tawh. Damdawi te pawh ka ei ti tura min tih chu ka ti ve vek. Ka mamawh ber chu keimah mipa nihna dik tak chauh awm tir tura eng thu emaw min deng dawt tu ka mamawh ber mai. Tuna ta chuan ka ti zawng kha lo ni leh ta se la, an hnung lam pahnih hi in ngaihdan te lo sawi ula, a hma ka upload pawh khan ngaihdan kha a tam khawp mai a, lo ngaithla tawh te pawhin awm thuin ka ring a, hemi thu bikah hian comment ringawt pawh kha zali chuang kha awmin ka hria, in ngaihdan te an sawi ve liam liam teh u.